faten kol seilen nana khopui thanom berte jingan soitrin chu Eugene City hi nia he khopui hi USA state pakhat Oregon chunga mi nia he khopui hi khopui dang ai na ral muanga poi khoina le tharum thona ang chi a thleng tam viau lo ni nan soi he khopui a hian mi hring nuai thum chuang oran chenga Oregon state a khopui lian pathum na ni pha University Lartak University of Oregon omna munani he khopui le chevel hi nuamina moi hle a rafting le kayaking lama tuimi te phei chuan an tlona sa thina nakum sang hi le som hi le pahnia track and field world championship voi som pariat na thleng turin he khopui hin puwa cha mup mai he khopui ral muak taka hian rin lo takin kum sang ka jakwa som ko le pali October ni thum jan khan tual thana ra phlak taka thlenga hemi jan hian he khwat le rol fel zet pakhat chu tui taka muthil lain amaru ma nge silai ka hlumani khopui ral muang berte jinga pakhata hetiang tual thana ra phlak taka thleng tamai hi a hria piang in makantia an phok leka a chhanin zota chang thei tu nom chuang silo police te me point an khwa thil thleng chu makantia angai nan shomai big ri lo he tual thana hi ang wanga thleng nge tu tenge mo phur tu chui chuai nom don em ti chu to pa chiang don e a to phlei ni longai thladon nia kan soita kang khan Eugene khopui hi khopui ral muang takania Misual Rual, Paul Rang Intel Com, Gang kan ti trin te po hi he khopui a hian omlo ngai nia hi wang hian chung ko tam tak point fa ten kol seilen nan he khopui hi nota nu le patam tak point he khopui a hian an fa ten pem lu pui to heng pem lu jinga hian nu pakhat Mary Thompson kan ti po tela ani hian fa pa pakhat clearol ve wai to bo tian ko chu nia besein sang tak nen he khopui hi han nu finan pan kan ti theang Mary le fa pa po kumeng mozat chu he khopui a hian an cheng ve tareng mai nuam pon ti in thren rol tha pon nga ta viau maya heti ral muang takan om lai hian Mary chuan thuma kang reng tak tun ma zonga he khopui nan la hriat ngai lo chu ron sai chuak ta nol mai athuron vort chua chu Eugene khopui a hian Miss World World Intel khom anom tran thu le rang taka heng Miss World World te hin wai chimi ni lo chuan an khopui tan le achunga cheng te tan ala poi thei hle don ti chu ne Mary thu soi hi mi tam tak chuan an nui liam pui maya an khuwa hetiang thilo mai mi lo wangin an nui liam pui mai po hi thilom tak chu ni o me police ne na porang theng berabo zui turin Mary hian ngen fowa mase police te point Mary thu soi hi thu tak la takan ngai saklem lo thung mi pui tam zo ki na thu soi chu nui liam puin police te me point na thu soi chu bol zui tla ka ngai saklo ma se Mary swan thei top chuina thilu hria chu tlanga pui zela rang taka mala kani vat lo chuan an khotlang ta na la poi thei tu thu te soina sa thrin hle Mary thu soi hin oi lo vek big lawa nu le patam tak chuan Mary thu soi hi oi in a thu soi ngai thaturin an kal khom fo thunga a thu soi ngai thatura rong kal khom te ma Mary chuan thu soin tun main he ko puya hian Misual Rol gang kan tiang hian lo ngai lo ni mai thei ma se tu na chuan en kim adang lam zota heng gang khoi tu te hian ti friend nei lowa mi tha mai ponol som hlea zule rui lo mangin an sum donga kan fa te pon jinga tel turin an lo thlem to hial mai thei heng Misual pola voi khat tel to chuan tal chule mai thei ani to lo atal chuak te po zuyan nia an da tha mai thrin he wang hian kan khuwa hian hetiang Misual pol hiom kan phal tur ni lawa kan tan le kan fa te tan khonwam le ral mong jok kan nei thei nan arang theng berin ma kan la turania thei top kan chhuwa turani bokang ati an kho chunga Misual pol in din sawa ve lai hian Mary hian an thenam kho venga tleirol rual sual kong lo zo ve zeu to te chu Misual pol an zom lawin a hui khom thrin boka thu tha te frilin kong dik zo turin kai hruai thrin boka heng tleirol rual kai hruai jinga mi nge hi October ni thum sangka zakwa somkwa palizanan ka lum ta khani nge hetlei rol van doi tak him hing chu aronania Mary na kai hruai tlei rol jinga rau pon how tu berania tlei rol felzet mai nge ama kai hruai tu Mary ang bokin arona hian an khuwa Misual pol in din so mek te chu vei hlea a thalai pui te chu heng Misual Rual te hin hi nai lo tur le eng pol ma zom ve lo tur a fui tu berani thruina Mary poina chuang hle hetiang taka than hemanga ya wang hian heng Misual Rual te hian arona hin hok sakan tinga anda thathamem ni don
arona hi zana tuitaka mulai chu tukhuma ka nia silai ri hriat ve le anu chu arona ruma tlan du ngal fata ma se fa pai ro chan manani talo poi khoi tu te hi anu pona human lo arona nu chuan rang takin 911 a be ngala investigator te po arona te na hian aron thleng chun zom ve ngal boka arona ruang le arum te chu luk takin an fia ngal zung zunga physical evidence mu tor wang hle afapa ka lumani tangot chu aron nu hian angai na hrelo hle a investigator ten rin hel tu ro manga hriat lawan so point chan ngai na hrelo arona nu chuan afapa lo kai hroi tu le en colbert tu Mary po phone in a bengal fata afa pachunga thil thleng chu hrilin enga motaka hriat lo te zota Mary chuan engma achan ni theo manga hriat lo thu soin arona chunga poi khoi tu chu tu po ni se chui chuan ni ngei theinan thei top lo chuwa puya tiam thung arona hi geng ho thani tak chuan Eugene khuwa geng hoinan tha masak berani dona hei hian Eugene khomi puite po thonga Mary thu soi train chu thleng dik ta chi ti lani bokang atira Mary thu soi ang tan ma ngai lem lo te poinan ngai van zui pha hlea an fa te po him lo ta riawa hriat nan nei tran beta police te point he thil thleng him bakan tia tun man khwa thil la thleng ngai lo le an be se ngai hau lo thil la thleng tamiu si engtil investigator ten man lak zui zelang he thil thleng hi gang ho thil ti ni tak takem Mary soyang hian Eugene khwa hian miswal pol an lo rengem tuna suan tu mana chan nan la nei ri lo kan soita kang khan Eugene khwa hian gang anom ti soi tu chu Mary nia hei wang hian investigator te point Mary chu thil chin chang zo masak bera phone ringa Mary kom tu chu lang kalta a Mary point arona chunga thil thleng chu poyeti thu le poi khoi tu chu rang theng bera zon chuwa du thu soin investigator te po thei top chuwa puya hre lo thu lo soya hei baka hian Mary chuan arona chung changa thil mak danglam mang reng tak mai soi zui boka hei hi investigator te point makan ti hle Mary chuan arona chung chang soin arona hi tu ma deuh khan gang pakhat member ani reng thuina ma se dan chu thalawa hriat awangin a ban san le a ban san mai pialama hian a thalai puite chu gang member ni velo tura fuin tranala na sa le aruna che dan hi a gang member puite nan thrathiam longa phatsan tuan ngai nga achunga hetiang thil hin ti tani karing ati Mary chuan soi sun zomin aruna chunga poi khoi tu hirin kanea a ming chu sani ni ta in ka hria aruna ka lumani ma lok ni ni khan kan inarong kala aruna hmuwa du thu te soin aom na te min zot takasin ati sani hi tungeni tang le investigator te chuan sani chu rang theng par zon chuwa tumin mal ngal zung sunga Andrikota miswal mingomang ang te chu uluk takinan ena ma se sani ti mingpu reng an muzo lo hei baka hian Marin sani mel mang le pian manga soyang po chun rikotan muzo lo boka heti ni chuan sani hi Eugene khwa chengang talo riau mai aming la chu sani ti rot ani boxia anam ming an thre boxi lawa investigator te tan po sani hi han chui ji ngai na wang ta hle Sani ber chui ji hlei theini tak lo wangin investigator te chuan arona jok chu chanchin han chui ji hlek try nan hreta arona chanchin chui chiang tu chuan man la tran ta an khotlangin arona lo hria thin dan le Marin arona chanchin a soi dan chun person hle ti kan soi to kha hei takhi investigator te point makan tia investigator pakhat chuan arona hi ming chu kan lo hrefo to thina ama takhi chu chik takin kan lo hrelem lo thung Tleirol fel tak nin kan lo hria heti laya ama en kol tu le kai hroi tu ber Mary la chuan heti zong hen chanchin a soi le ta dei thung sia amak kan tiang reng khop mai hei wang hian thuk zokin arona chanchin hi kan chui ji masaka ngai don ni na lang ati ama sabera tan investigator te chuan arona khan tun main poi lo khoi to reng em ti hriat nan juvenile case boy pui tu nen tongin report rang la khoma heta hian arona ming chu case pakhata lo chuang ve ta wang mai ma se poi khoi tu ni wang ming chuang ni lovin arona hian poi khoi tu poi khoi lai muwa witness a tran don wang zo ka ming lo lang ani he poi khoi na thlenga hian tleirol pakhat chuan a tleirol pui pakhat chu chem teina lo vikluma he thil thleng hi mit nge in arona chuan a lo muwa ngoi pui mai lovin thu nei tu te hna kalin na thil mu te hrilin court thlenga witness a tran a hrel lo thu soi boka heta aronan poi khoi tu soi hi tu dang ni lovin
ama kai hroi tu Mary fapa bo nge lo ni si bo hi aruna thrin thatak ani nge a thian pa thil ti hi aruna chuan ngoi pui mai lovin thunei tu te hna hril khania kota po witness atana lutum zel boka mase kota thuboin ngai tu ma in aruna hi ka hlumani ta si ni aruna hian kota thil mu te soi ni chuan bo hian thiam lo chang ngei don ti lang chiang hleya hi wang hian arun ka hlumani chungchanga hian bo hi mo phur tu ni thei mai ngam chui zui ngai lo turan ngai Mary fapa bo chu investigator ten chui zui lo ngai hle ti hria in an chui zui tan vele ta anan chui zui ta ka chuan bo hi tleirol fel tak alo ni hau lo mai voi tam tak dan lo bo chiat to wangin juvenile court chuan kumtling lo te ta na hmuna lo ta to thuina heba ka hian bo hi gang member pakhat ania silai tol ruin suman siam thuina bo hi tleirol fel tak ang lang si in hanbel chen tak tak chuan tleirol fel tia soi tur lo ni hau lo Eugene Khua gang anom thu le ti top wat atul thu tlang au pui tu Mary fapa ngai bo hi engtin ngai gang member ni thei anu in thei top chuam mi sual rol ho no dar tum la ya afapa per member alo ni hlau thung hi thil mak takatlingo me thuk zokan han chui zel taka chuan bo hian a tleirol puya vi khan juvenile detention atanga ron chua hlim hlol ania heti chung hian poya khoi zui le tamai boxia apoi khoi lai la a thrian pa arona na lo mukher boxia arona la chuan je puya hnekin kota witness atante la tum ta deu boxia arona hian kota thil mu te soi ni ngat chuan bo din mun na ter thong le don hle mai ale lama chuan witness om chun arona hi da thatani chuan witness anum lo miu chuan bo hi zalian taka chuani theino na hi wang hian bo hian rem chang ma sapera a thian pa ro na hi witness atang theilo turin ada thatha mai ni don ti chu zona lian tak ani lo thei ta lo investigator te chuan bo chu thun zot fia vele ta bo chuan arona ka hlumani chungchanga in nam hnoina ni lo thu le arona chu thian thatak ani thu soin mani thian thatak aka hlumngot na chan tu rom lo thu te soya tundin hmuna chuan engman la zot chuak thei donin investigator te point and free lawa he wang hian investigator te chuan bo no Mary chun kom zui vele ta zoka tun tum chu Mary point a man kom tu ma thil soi du lo pakhata soi chuak ve ta Mary chuan a fapa bo chu tun ma deuh khan misual pola telve thin ti soin an chung ko tan har san alian takani wangin heng misual pol the rang theng baranoi bo ni theinan thei to pa chuwa thu le heba ka hian a fapa chu misual wal te zinga hian a tel to lo thu a soi tel bok Mary thu soi hi thil ni ve thei tak chu ni ome misual pola fapa tela an hlom zile point khoina sa thei dan te hrachiang hlenga he wang hian an khua Eugene a misual wal te chu arang theng baranoi bo tur ma lo la thin po hi om viau reng ani Mary hian a fapa chu poi khoi tu ni lo zia soima se investigator te chuan Mary hian thileng ma tak je pru ka nei tata hriat nan nei trana zo chu ngei tumin man la chhota Mary chu interrogation room a kowin vin track tokin thun zot fia ta Mary potang rei thei tabik lo aruna that tu ni oma soi masak ber sani chu pho chop mai mai ni thu soin ka fapa ka hum du wangin aruna that tu ni thei oma ka soi sani kha ka pho chop mai mai ni aruna that tu hi ka fapa chu ni lawa jimale jo te thani e ati poi khoi tu hrang sia eng wanga se thlat nge ni tin zot chuan Mary chuan kan thriat angin tleiron lo pang tak kan ni lai chuan thil hi kan lo ti sual ve rum thina kan ta na thaber po kan lo hrelo thrin thil poi tur po ngai tu man lawa lo ti mai chang kan nei thina hetiang chi hian jimale jo te po hian ngai tu chiang mang lovin poin khoi ni mai ka hria hi wang hian kum no pang te alungin bangan zu tur hi kangai ngam lo ani ati Merin soifia na hi investigator te chuan an ring lo hle thung aruna thattu ni a Merin soi jimale jo te po chu investigator ten thun zot fia vele ta rin lo takin an ni pani hian phakual koi lovin aruna chun thang nge ni thun soi nga zunga he takhi investigator te chuan makan tilet ling hle jimale jo te hian aruna khan thang nge ni thu tlang takin an soya ma se soi du mi lo thil pakhate ron nei thung an thil soi du mi lo chu engwanga aruna kha that nge ni ti hi ni poi khoi tu te chu chiang takin an in puang fel to aruna khei sual sam taka khar mai to tur ani la in
investigator te chuan an la du to khau lo thung an ril ruwa zona lian tak ala om tlat jimale jo te thian don hian Mary fapa bo hi zalen tak om theinan hetiang hian man la tamayam ni ti chu ni ome jimale jo te hian arona chun tha ni thu chiang takin puang ma se engwanga that ngen ni tin soi du lawa uluk tak investigator ten an ngai tuin arona thitura du ber tu chu Mary fapa bo ani boxi ama kan soita kan khan bo poi khoi lai lo mutu le court witness atran tum chu arona ni miawa arona hian court a thil mu te soi chuan bo hian threma tok to na apum pel don hau lo ti chiang boka hei wang hian uluk taka ngai tua chuan bot luka arona da thadu tu tur hi nom chuang lawa investigator te chuan arona case ti top mai chi ni nan threlawa enge motak chui chua bel tur la om tlatin an thria a jimale jo mi ziate anni tin khosak dan ten zir chianin an mani thu ngat chuan hetiang thil rap thlak takin tian ring theilawa hei wang hian an mani tir tu le ruwa man neng kim siam tu nom nge investigator te chuan an thria hemi chungchang chui chuak tur hian man la le don ta Meriamo afapa bo chu arona thani theina na ruwa man neng kim siam tu ni investigator te chuan an ringa he an rin dan hi evidence ratak ne nan fin fia thei chuan arona case an kharfel thei to nge yang le investigator te chuan Mary chu thuk zo ka chui zui thain an thria Eugene Khuaron pem lu ma khosak dan thleng nan chui thleng ta anan chui tak tak ta ka chuan Mary hi lo makhle mai Eugene Khuaron pem ma hian Mary hi biker gang member ania zule rui lo lo tina sa thrina poisak te chiam nei lo lo khosa to thrina lo ni reng mai ahun liam to nun dan eng kiman thrian nu hian investigator te chuan Mary chu thu zo fia tan an ko le ta until sui so zong zong te chu frilin Mary chu eng ma zep nei lo soi turin an tia Mary point an hnuya lo khosak thrin dan chu soi bel tur pom lovin investigator te chui chuang ang chu dik thu soya a zep big ran lo ma se tu na chuan anu na thlak danglam to a gang member lo ni thrin to wangin a that lo zia fria hi wang hian Eugene Khua po hian thalai ten misual polan som mai lo nan thei to pa chua thu soi tel thung Mary thu soi hi dik vele thluam mai boxi anun hluya om dan ngot tang chuan aruna ka hlumani theina na ruam man neng kim siam tu han ti ngot thei ni big thlat lo investigator te tan pop ma han lak zui har chotran ta hle mai aruna case kal lai po soi na thamral mai don ni na lang mana hun po lo liam man le fe to mai hetia be sei bo tak le malak zui dan tu hrelawan om lai tak hian Mary fapa bo chuka ruk chungchanga man ani le ta hlau mai hei investigator te chuan rem changa manga bo chuna taka dopa dop chua thei tu romang ang dop chu nge en tumta a ma se bo e roina thiam pa thani chungchanga in nam noina eng ma nei lo thula soi ta jail si dop chu ngat thei ani big chuang lo bo chu dop chu mai thei ni tak lawa chuan investigator te hian rom han na tharan ngai tua chuaka Mary phone call don zong le a phone chua zong te chu rukin an lo ngai thlata chara aruna thani chungchanga Mary te hian engemaw tak an soi be se ngai thlan ni ber ome hetian ngai thlak ta ka chuan an be se lo deuh thil poimo tak tak an thiat pha ta hlau thunga Mary hian Eugene Khua hian gang lian tak hlom tak a lo din rang hi lo nia an Paul Ming po 74 Hoover Crips an ti nge hei baka hian kong dik zo tura tleirol en kol le akai hruai nia Mary na soi ho zong song kha a gang member te vek an lo ni nge a ama che nei nge chuan gang hun puya ta nan lo mang boka Mary le Paul te hi rui hlong mangin an lo sum dong na sa le a sum po thanem takan lo la lu to nge a tin he Paul a hian an ho tu ber le an thuak bur ber po Mary hi ni an thiat du ber an la hriat mai lo wangin investigator te chuan Mary phone call don le abiak te chun ngai thlak chun zom ta zela a topa chuan an thiat du ber an threta phone call pakhata chuan Mary hian an autte vo lai an thret ta a he call an thiat dana chuan Mary hian an autte chu lo vo na sa hle a fa pathil ti dan soi chuak tu emo an pol phat san tu no mani chuan an chunga aronang bokin thina thlen tu thu te lo soya heta tong hian an kim a chiang ka view ome he phone call tong hian investigator te point Mary chu arona thi chung changa ruam man nai kim siam tu berani ti an chiang ta tuna chuan evidence thata kan nei ta boka poi khoi tu chu mani na don ta
Merin man ma le thu boyan siam sak ma hian investigator te chuan aronaka plum tu Jima le jo te chu thun zot fi le a an mani ka nge tangin an mani ti tu chu Mary ni ti an thriat du wang ani ma se Jima le jo te hian eng man la soi du ta chuang lo Jima le jo te hian an mani ti tu soi du lo ma se phone call tang eng kim ma chian thawa wangin ko chuan Jima le jo te chu tual tha tu boy siam sakin thiam lo chan ti ra Jima hi kum som chung tang turin na chung thun rela jo hi kum som parok chung tang turin na chung thun rel sak thung Mary potu boy siam sakania an thuak bur ber le ro man neng kim siam tu ni wangin ani hi kum som hi panga chung luina tang turin na chung thun rel sak ta ni